ole clear tu te aresa te ho an lo lan to chuan mizo be pui te hi kan ril ru eng tin emaw tak hian awam thina a fans te ani emaw a haters te ani emaw eng ang mi pawh lo ni se an ni ron lang hi chuan in boruak hin ran nei hrim hrim ma se tun ma tang chu tiang reng chun lo ni bi ko zong lo maya an mani bial chung bik le an mani hretu hnai ho an khaw hnai ho kan ti te an ko hran ho kan ti te zinga chuan alo tlatlumin mi hriat te pawh lo hlo viau tawh thin mai theia amaro chu LPS zara zoram mipui hriatin an lo om chho ta ne chuan heng hriat an om hma an nun dan te mitam tak chuan kan ril ruin a chui thina maro chuan lo beina save hle ni ti pawh an manin an soi dan atang kan hria ne chuan ano pan lai atang to hian zai lama hian alo kal na sa thin le ani chuan tuna hian a zai ano pan lai a zai chu thlirang o zai hrim hrim a kha chuanin kha athiam reuh phian ka tia tet lai pawh hian amaro chu naupang na chu flat le sharp te kha chu veng hne chia bik lo deuh hleka amaro chu azai sia ka tilo khop maya kum mila chu chuan chuti rual ro chun a stage performance ro kha chu ala thalo ve khop mai heng hun lai hi chuan naupang zak rualan lani boka a hriat renga chuan khang zan a zong zong a pal tlang dan kha riata chakom ka tia experience hi anga don pian in ka riano panang ai hian khang tin ko hran mi tak mani ko hran chuang chunga chuanin ko hran mi tak te pawh an ni hmelin ka ria khang te pawh khanin zai rong bol na te pawh kha alo nei ve to thin kha ani reng maya a hlal thulam dan te pawh ron lam chiang tha thei khop mai Enzel clear selang oh
Allah full chia lova ui om ang reng khop maya han full se tuam khop maya tirula ra chang kha mechina khan tu na mi kha banara kan mu ang khan competition ania solo competition azai ni om takani a hemi tum hian engzak ni o niang ti ka hrelo wa pakhat na an hi long mo o ka tia azai dana tanga han chu chuan an ni ang ruala chuan azai thei lang lang ka ti khom mai isang ni som pasari mi dai to khania tuna tanga kan chut le chuan kum som don chu ni le der to maya kum riat na vel chu ni vele der to a chu khami competition atanga akum sari na bor vela khanen hian aron lar chuak ta hluai mai kha ani a khang atanga lo be to na zong zong te a experience siam sak tu an ko hran hruai tu te tin an YP lama ama kai hruai tu ho te an ngai sanom ka ti khop mai tu no in an ming chu ri te chiam lo ma se heng hun atanga a career lo build sak tu te hi choi mo yan phuin ka ria an fakom ka ti tak zetani Sunday school te then salvation lama YP kan tiang chi te yang te hi pathianin mi te talen hai chuanan man ruwa hena lo mang na sak khop mai tuna kan milar kan ti ho te po henga tanga lo lar chuak he alo ni du chok mai wayame netianga kan Sunday school te YP kan tiang chi te no pang kai hruai na mun ang chi he vul zero se